Chairman ka lawm e. Hei ka kan u kan pu ania u Sailova ania a vanduaina kha sawi kan sawi ve lawk ang a. Tian kan hmaah thiam deuh deuhin an zai a, an zai laiin in rawn chibai sup sup a, chibai mangkhawng deuh kha anian ipte ten zen leh rak rak a. Thusawi turin khan an ding a, an thu duak a, chibai kha rem thin bawk si lo a. Chuvang chuanin A eng emaw hum chunga min chibai duh kha in awm ka ring a, banah kan ti mai dawn nia, pawnah khan in hmel kha ka chhinchhiah vek cheu nia, in rawn tih ve kha kan beisei ni. Ale, min khek khalh rei bawk a, chuan kan eng nge ni, kan program hi tlemin a fa a la fan dawn nge ka hre chiah lo va, ka duh tawkin hun kan la teh ang, kan chairman aia ka thu hun lai tak ni ve leh chiah mai a. Vawiinah hian min rawn sawm lo ula chu ban rual ruala rawn chhuah chhal tur hi ka ngah khawp mai a, bialtu tiang hian Engati nge ka tel ve loh rawn ti tur khawp a, helai hi a bialtu lakah pawha inti thu nei thei ni vein ka hria a, hei midangin min hriatpui lo mai thei a, an sawi lan ka duh chu kan inthlan dawnah kan hotuten nangin bial han vil ve ta che an han ti a, huphurh awm duh khawp mai a, tah chuan a tawngtaina in Pathian kan rawn a, Pathian hnenah kan inhlan a, ani hi Pu Hlana hi kan tawngtai chhanna Pakhat a nia, a pawimawh ber zinga mi a ni nghe nghe a, amah pawhin a inhre lo mai thei a, hnenah hian lawmthu pawh hranin ka sawi chuang lo va, mahse ka thil sawi hi a hrethiam turah ka ngai a, mah nen hian han len a, han ti ti na tur te leh midang han chibai tur te pawh kan nei nghe nghe a, chutiang kawnga min tanpuitu, min puitu Pathian hnena kan dilna leh kan tawngtaina chhanna kawng pawimawh tak a ni tih vawiinah hian Ka sawi lang duh a, chuvang chuan helai ka rawn tel ve hi a turah kan ngai ve ngawt a, tin kan bialah la sawm luh ve kan nghak bawk a, chuvang chuan nakinah tha a rawn sut theih tura rawn lawm hmasak kha ka duh a, vawiinah min sawm avangin thinlung takin lawmthu ka sawi a, blog ten hetiang ruahmanna inneih hi a ropui a lawmawm tak zet zet a ni. Tichuan han sawi tur. Kan campaign lai kha chuan campaign au hla deuh kha a awm a, kan duh zawng leh tul te keimahni lo thleng te kan sawi thin a. Tunah chuan kan CM in a sawi ang khan thu leh hla te tisa ah kan chantir a, a taka kan kalpui hun tur a nih tawh vangin kha lam zawng deuh kha a ngai tawhin ka ring a. He sawmna ka hmuh tirh bera kan chhiar vang vanga ka rilrua lo awm hmasa ber chu Sorkarna kan siam a, bung thar kan kai ta a. Tah chuan en tur dik kan en loh palh a, thleng thei tur te tam tak thui tak kan ngaihtuah hian en tur dik leh vawn tur dik te, ngaihsak tur dik te, ngaihven tur dik te hi kan rilruah hian awm reng sela, kan thinlungah hian awm reng sela ka duh khawp mai a. A chan chu kan au hlaah khan. Thei bik nei lo mipui sorkar kan ti a, corruption awm lohna kan ti a, thil tha tam tak kan ram mipui tena thleng ngei se an tih kha kan au hla a ni. Chutiang ang a lo nih takah chuan chumi min tih hlawhtlinpui thei tur chu Pathian leh vawiina min vote tute mipui te hi kan ni a. Bible ah kan hmu a, Petera kha tui chungah a kal a, Lal Isua a en a, Lal Isua a en chhung kha chuan a kal kha a buai lo va ni. Tluk leh tlak kha a hlau lo va, tha takin a kal a ni. Nimahsela, amah leh amah an en a, a kalna tui chung an en a. Mihring atangin a theih lo a ni tih an hriat chhuah chuan a buai a, a zam a, a tlu dawn a, engkim kan hmuh kha. Chutiang ang deuh chuan he sorkar tharah pawh hian keimahni mihring mihrinnaah hian mithiam, mi tha tam tak chu an awm ngei mai. Nimahse, Famkim lohna te kan nei thin a, kan thiamna ten chin tawk, limit, a neih thin avangin he sorkar thara rawngbawltute zawng zawng hian, kan member te zawng zawng hian en tur dik Lal Isua kan en a, vawn tur dik leh tehna dika kan inteh tlat chuan a tlu chhe lovang a, rei tak he ramah hian mipui leh kan ram leh hnam rawng kan bawl ang tih hi ka ring tlat a, chuvang chuan vawiina helaia lo kal khawm te Tin, an pe chhuak dawn em ka hre lo va, a la en tur ten awm turah han ngai ila, a la en tur te pawhin hmun hrang hranga kan unaute, kan rawngbawlpui Lal Isua Krista a kan unaute pawhin vawiinah hian vawiin atanga a tawp thlengin, he kan hun tawp thlengin ti teh ang, en tur dik leh vawn tur dik kan vawn hi a pawimawh hlein ka hria. Tin, a dawt lehah chuan Hei, nichina kan sawi ang khan mipui sorkar a nia, thlei bik an awm dawn lo kan ti a, kan au hla ang ngeiin kan bial lamah te pawh kan kal a, nimin lamah pawh khaw thum kan tlawh a, party kan sawi lo va, Tute VC nge kan sawi lova, a duh apiang tan harsatna, mamawhna an thlen theihna turin office kan va hawng a, a nge ni mipuite pawhin an lo ngaihlu em em a, chutiang chuan tumah tih bik leh khang recommendation pawh ngai lem lovin a hmunah kan va ti ho a ni. Khang ang kha an lo la tawng ngai bik vak lova, anni pawh an lawm hle a, heng bial chhungah helai bial chhungah te pawh hian han tih zeuh zeuh theih ni sela, Mi tam tak tan bialtu Minister, bialtu mla hmu tura kal te hi sum leh pai, tha leh zung sen te ngaia indaih lo a lo nat phei chuan a harsa thin a, chuvang chuan mipui ban phakah tumah party an awmna sawi lem lova an kawm theih leh an harsat nan mamawh te an hrilh theih a, han inhawn zeuh zeuh lai hi a pawimawh khawp mai a, hei hi ka rawngbawlpui, ka thawhpui te pawh hian lo uar zual zel sela ka ti tak zet zet a. Kan ngaihsak tura te a nia, vawiina he dinhmun kan thlen theih chhan te, he programme kan kan hman theih chhan te hi mipui te an ni. Chu chu hre rengin ngaihsak tur dik hi ngaihsak ila a tha hle in ka hria a ni. Chuan chumi chumi letling deuh chuan kan tiangah hei kan bialah inspection te kan nei a, kar khat chhungin school awm zawng zawng kan en chhuak vek a, a hmunah kan unit te Tlawmngaiin an kal a, zirtirtuten an harsatna an lo sawi a, zirlaiten an harsatna an lo sawi a. Tichuan, an mamawh an lo thlen a, chung zawng zawng chu inah PA nen kan compile leh vek a, zan rei tak tak thleng kan thawk a. Tichuan, heng hi building sak that mamawh, hei office mamawh, hei hi choka mamawh an tia kan thliar thla a, a mak a mak a tam khawp hi report minister ah kan theh lut tawh nghe nghe a. Vawiinah hian kan chairman hi engati nge education minister hi sawm ve lo le aw, helai hian an thu sela ka report kha heta tanga bawh chu i kan chak deuh a, chak deuh turah kan ngai a, kan thawn lut tam mai si a, ani pawn a lo keu ve fe turah ka ngai a, chutiang chuan zirna in kan en chhuak vek a, tichuan headmaster nei lo te ah. Joining date bak lo hmuh loh te, kum nga chhunga hmuh tawh miah loh te, zirtirtu an awmna hmun tura awm miah lo te a tam em em mai a. Zirlaiin an tuar a, zirtirtuin a zirtirtu a thawhpuiten an tuar a, zirna in a tuar bawk a, bialin kan tuar bawk a ni. Khatiang kha a nih avangin tunah hian hnathawh kan duh kan tih te, sorkar tharah chuan thil tha taka tih kan duh a nih tur ang nih tir kan duh tia kan au hlai hi min tih hlawhtlin sak theitu chu khang kan official a taka thawktu te, a field a awm te kha in ni a. Chuvang chuan vawiinah pawh hian hemi kaltlang hian ngenna ka siam duh a. Kan Education Minister in a sawi tawh a, dan leh hrai hmangin, dan dik tak hmangin zirtirtute pawh in awmna turah kan dah dawn cheu a ni ti a, lo awl rei tak tak te pawhin awm ang tih kan ring. Mahse kan bial te, bial dang te he bial chhung ngei pawh hian zirtirtu an mamawh a ni. Zirna tha kan mamawh a ni tih te pawh min lo hriat sak a, an sawnna cheu in tlina sorkar hna in thawh dawna signature in pek laia khawi hmunah pawh ka awm ang ti a, In intiamna anga an rawn dah hunah cheu khan khawngaih takin, thuawi takin he sorkar hi min lo thawhpui turin ka ngen duh tak zet zet cheu a. Kan zirlaite, kan zirlaite an khawngaih thlak lutuk a ni. November thla kha ania, December ania, textbook pawn lo la dawng kim lo. Khatiang mai mai kan kal chuan nakinah helaiah MCS, MPS kan tia a chung UPSC kan sawi a, kan lang tam thei lo. Kan lan tam thei lo nachhan chu elementary tanga Kan lo chhiat em vang, kan lo bal em vang hi a ni tih hi ka sawi nawn mawlh mawlh duh a. Chuvang chuan hemi kawngah hian i thawk tha ang u, i thawk ho ang u, i thu i awi ang u tih kha ka ngenna a ni a. Tin, hnathawk theia kan insiam hi pawimawh khawp mai. Hei Secretariat ah keipawh kan han leng kual vel a, kan thli thlai vel a, ka kal zing ang reng viau mai a. A chhan chu Kan Minister te an lo awm a, bial mite hi chu ka la hmu lutuk lo cheu a, vawiinah ka sawi chhan lo cheu a. Inleng an nei a, an ngah em em, khawi room ah pawh an ngah em em vek a ni, thil tul a tam a, ka hrethiam lutuk cheu. Mahse, nichina kan chiam in a sawi khan timing kan vawn loh chuan dar nga ah te, dar ruk dawn ah te file an hawng chiah, an en hman chiah a ni. Vawiina i dil pawimawh em em emergency lut kha Minister in han en zui duh dawn che a thei lo, a hman lo, a dawt leh a dawt leh a dawt leh a awm zel, an thingpui inchhung pawh an chawl hman lo. Chutiang chu a ni a, khatiang a nih chuan kan file te hi a kal chak thei lo, kan dilna te kha a hlawhtling vat thei lo tih hriain kan mi leh sa te, kan rawngbawlpui, kan zpm chhungkua te hi chu a hrethiam tu ah lo tang ula, a bik takin he bial chhung he. Block chhung te pawh ti ila eng eng angin nge in then ka hre chiah lo a, e chutiang chhunga mite phei hi chuan kan bialtu te kan minister te hi hnathawhna hun i siam ang u, mla te pawh hnathawhna hun khawngaih takin i siam ang u, a nih loh chuan in tan kan mite tan kan ram tana office dawr kan ngaih ve chang te, file zir kan ngaih chang te, lehkha chhiar kan ngaih chang te awm ve si a. Chumi tihna hun min pek lo a, kan inkawm leih leih a, kan inchibai reng chhung hian hun a liam tam si a, chulai te pawh chu inbialtu tana sawi a nuam lo mai thei a, kan sawi kan sawi sakah lo ngai ta ula, hnathawk tura thlan chhuah te kan nih angin hnathawhna tur hun insiam sak a hi a pawimawh lai ber niin ka hria a, khalai kha Pu Hlana hmingin request kan siam anga a lo ti chiah lo ni leh banah min hau mai sela, hei tunah chuan ka sawi tur ka sawi zo tawh tho tho a. Tin, chu bakah chuan buai reng te a lo awm a, a nih theih loh a, han hun hun awl te a awm a ni. Tah chuan ka tia thil khawvel hi a kal a, a vir a, a vir reng a, tawng pawh a thang a, engkim a thang a, technology ni se hei a sap tawnga upgrade kan tih kha a ni a. Chutiang chuan ram rawngbawltute hi kan awm a ngai. Hei chu thalai thil deuh a nia, hei chu tun tun hnai thil a ni tih ringawt hi a theih loh. Ku library kan nei a, tah khuan lehkhabu te kan en kual vel a, keipawh engineer te thian tih pu ke sawm vela ziah te kan la a, eng emaw kan hnathawh a engineer te nena inkawm te ngai, PWD thil kan lo sawi ve te ngai a, tah chuan kan inzir nan tiin lehkhabu chhah tha tak tak te kan la a, kan hawh tan a. Chung hmang tangkai zingah chuan bialtu minister hi a tel tih te pawh library staff ten min lo hrilh a. Ka thla muang hle mai a, a lo inzir nasa, a lo in prepare nasa tih ka hria a, chutiang chiah chuan ka thawhpui te, hei vawiinah hian sorkar tharah hian fresher kan tih mai, first timer kan tih mai hi a thahnem zawk te kan lo ni bawk si a, chuvang chuan kan ram mipui te mamawhna anga thawk chhuak thei turin, result tha nei thei turin heng kan hun awl tlem te te hnawh khah nan hian lehkha te chhiar a, inzir a, official te nena inkawm a, Zawhna zawh tam te pawi pawimawh hlein ka hria. Chu chu hnathawk tura siamna lai ki ah pawh khan a tel ve tho in ka hria a. Khalai ah khan zeh tel dan ngaihtuah ta ila kan inzir a, kan inchhiar reng hi a ngai tak zet zet a ni. Le tichuan minute sawm vel chu ka ding ta in ka hria a, tawi te ka sawi leng a, ka duh tawk mai ang a. Hei thil kan han ti tak tak dawn a, a harsa thin khawp mai a. Mahse kan power minister ka fak em em a, a hoten ko khawm a, thil an han sawi official ten han an han hmachhawn sap sap a, sir kha kha chu har lutuk, sir kha kha chu ih hmanah pawh kan ti tawh thin a, an lo ti thin a. Mahse ani chuan chumi su tlang tur chuan alawm kan awm. Chumi a harsa tak chu tawn turin alawm zpm te kan rawn awm a, Pathian ina rawngbawlna leh rorelna min pek tiin a ti thak thak zel a an tia. Chu chuan nasa takin i a mi leh sa te official te pawh a nawr kalin ka ring a, chutiang deuh chu ni a. Vawiinah hian harsatna tam tak kan tawk dawn, kan sawi thiam leh kan rin thiam piah baka harsatna pawh tawn tur tam tak kan nei ang. Chutih hunah chuan Chung tawn turin, chung hma tawng tur chuan mipuiten min thlang a ni tih hi hre reng ila. Tin, chumi kan tih lai chuan mipuite pawhin khawngaih takin min lo thlawp chhunzawm zel ula kan duh tak zet zet a. Tin, chumi bakah chuan hei kei in hria a, host atanga hetianga rawn ti chho tan kan ni a. Chulaiah chuan pawimawh deuh mai sawi duh ka neih chu Entertainer kan tih vawiinah hian entertainer tam tak an awm. YouTube lo en ula, zai thiam, lam thiam, rap thiam, ah thil chi hrang hrang siam thiam te, painting thiam te an awm a ni. Tah chuan hei Korea ram hman hman zan lawk khan South Korea mi nen kan inkawm a, a tah chuan min hrilh a, hei Blinks te kan tia kan hotute hi chuan an hre lo mai thei a, intu leh faten an hria ang a, Korea ram atanga zai thiam rawn chhuak BTS an tih mipa group te, hmeichhe group te an awm a ni. Tour hrang hrang an nei, khawvel hrang hrang an kal thin a, an lo haw leh hian an president, an ram lal berin chaw ei a siam sak a, titi puina hun an pe thin a ni. Entertainer an nia, politics nen khan inhnamhnawihna a awm kha kei chuan ka lo ring pha lo reng reng a. Mahse engvangin nge chutianga an tih tih kha kan han zir chianna leh min chhanna ah chuan an ni kha kan zai thiam a te, kan lam thiam te, talent Pathianin a tha tak tak a pek kan thalai te hi Kan culture Mizo te khawvela min pho chhuak tu te an lo ni tlat mai a. Hei tunah hian kan hria em ka hre lo a, Bangalore ah te kan rapper te an sawm a, chuan mahni lawk Delhi training kan kal dawn khan khawi festival ah nge aw band kha an rawn sawm a, Zai te ho band kha an rawn sawm a, tichuan chutiang chuan kan thalai te hi an kal nasa ania. India ram pumah hian Mizo te Mizona kan culture leh khawvel thiamna infin kawp ka ti mai ang, khami infin ina. tuna ih an va an talent an va pho chhuahna ah khan Mizo society te hi min ti hming tha a, ih khawvel hriatah hian min pho a ni. Chutiang a nih avang chuan tunah hi chuan hei kum 2024 ah hi chuan a tun atang hi chuan ti ila kan entertainer tha tak tak te pawh hi Politician a lehlin leh tum kherna ni lovin keini nen hian inkungkaihna tha nei ila, kan member te nen pawh lo inhre nel ula, he bial chhungah hian thiamna tha tak tak nen awm ang, khang te kha kan promote anga, an nin kan ram an promote anga, kan culture an promote thung dawn a ni. Chutiang anga tihna chang te chu kan hriat hi a hun tawhin ka hria a, Chuan hei zpm te ram dangin khawvel pumin min ngaihven em em a, keini tehlul pawh North East Live kan tih mai hei news channel tha tak lar tak te pawhin February ni ruk hian thusawi tur leh panelist ni turin min rawn sawm ve a, tin India Today hian March Ni 15 atanga ni 17 chhunga conclave an neih turah thusawi tur ten min rawn sawm a, min rawn ko ve lawm lawm a. Chutiang chu ni, chu khawvel, khawvel nge ni kan va dai darna tur leh kan va den chhuahna tur hi kawngka a inhawng tawh a, hei hi tun zpm sorkar te hian ngaihtuah thleng ta ila, kan entertainer te pawhin hei aia sum leh pai tam an la lut anga tih te kha thalai te huang deuh hlekin vawiinah thalai mla ka nihna ah khan represent tu ka nihna ah kan sawi del duh a. Kan Minister te pawhin khawngaih takin min lo hriat sak sela, an rilru an thinlungah min lo dah sak sela, khawi field atang pawh hian hlawhtlinna tun ai nasa leh zual khawvel pum deng chhuak tura kan neih theih ka beisei a, tin theihna kan nei bawk a ni tih lai kha ka sawi theih ni sela. Tichuan he hun tha taka tel ve tura min sawm avangin ka lawm a, corruption free ni tura a puang hnem ber bial in ni hi in chhuan awm, amah tlukin kan chhuang cheu a, a hnung in zui zawh ngei pawh kan ring a, he bial atang hian bial dang lo al lo al hneh ula, lo al chhuak ula, chutiang chuan ram pum kan tuam chhuak ang a, he kan buaina ni reng thin, tih reh theih lo emaw kan tih hi tih reh theih a lo ni ang a, chumia sulsutu pawimawh ber min bialtu, nangmahni bialtu cheu in nei avangin theih patawpin A hreawmah te, a nuamah te pawh lo thlawp zel turin ka chah duh tak zet zet cheu a ni. Tichuan, in tih tur kan hma bak, kan kan hmachhawp tin reng te Lalpan mal min sawm sela, he ram leh mipuite tana zpm sorkar hi malsawmna a nih ngei theihna turin vawi tam tak ngen nakin zelah pawh tawngtaina a lo hlan turin ka sawmin ka ngen tak meuh meuh cheu ni e. Vawiina lo kalkhawm zawng zawng te Lalpan malsawm cheu rawh se, ka lawm e.